abul chan na Arthur chu in chung vela chuan alo kal kol mek Lilian alo hmu chuan Arthur ngei ti dona khati culture charingot te chuan basement ai thleng mai dona chin min zui ro kalna tur te chu ka hrial om lo ti chuan kitchen room a chuan va kalpui Arthur chuan tuk chuna ei to awangin ai du to lo thu chu Lilia lo hrilh ngal Lilia in an ei rong bol tu Miriam hena chuan enge ei tur kan nei vatok sa kha lo omem a thau lai kha ka du nia alo ti Maria chuan i ei tur hi vatok sa thau chu ni a ma se thau lai chu ni lo a chan chu inu khan i weight gain kha adu lo wa chu wang chuan kan film khur angai ni a han ti pa Lilia bok chuan ka weight gain chu in boy ve ngai lawang a chan chu in dait lo po in mi sel takani alo ti vele chu tan ei rong bol tu pakhat hian Arthur hena heta hian Lilia chu alo kal jin hle thu le aril ru ha changten alo kal thin thu chu lo hril Arthur chuan engmo engril ru ha na nge anei thin tin alo zol ngal wat ei rong bol tu chuan lo changin Lilia hi anu le pa Vincent le Tabitha Hestil ti hian Lilia hi amman ko nung vet sela an ti a chu wang chuan unforce thei hle thin ani ma se anun harna chan nia karin dana chuan anu le pa te hi mage an ni lo ve ve a magic an nei lo ve ve ni chu tiang ni chunga an fanu man ko nung vet sela an ti hi makati he wang hian Lilia hi a depressed thei le tuk a han ti pa Arthur an chu thu an sia chuan Lilia chu alaina tin a khongai hle sin chu in thlakin Arthur chuan Sylvia chu lo bol mek Sylvia chuan lo du vak lo ni tur ani a han tal ve vak vak Arthur chuan in bol lo na rei to lu tuk Sylvia ti chuan irim chedon lu tuk ka sin kan veng mi zong zong te po hian irimi an chevek mayang a han ti pa erong bol tu in alo hril Lilia chachin kha a ngai tu na chuan om pa reng Sylvia bol ti po chu a thei hil lek lek Sylvia chuan Arthur chu sa bon phone hi alo vom pop Arthur chuan ka ti bal tuk Sylvia thil ka lo ngai tu lo ka alo ti ngal Sylvia in bol du lo nen thil dang Arthur an alo ngai tu te awang chuan Sylvia tan chuan Arthur chu angai om ve du ngotang chu ta Arthur nu te chu an local thut Arthur ne na anu eli chuan Sylvia kha i bol fai to boka tu na chuan nong ma ve to o ilu kan me tir do nia alo ti chuan lu men adora chuan an kalpui ta Arthur chuan barber ne na ka sam hi moi de win min me sak do nia a toi lu tuk chuan ken me lo nia alo ti ve ngal zung zung barber chuan moi de wa a me sak tur thui na lo chang let Arthur chuan alu an me tur chu a ho put ril ru hle keima ang mai a me zo nuwa pon alo chuak chu anu chuan phur zet hian ti kha chuan email a thazua so te lo ti anaw elinier po in tiang kha chuan ka u tan ka pom to ong che alo ti ve bok Tabitha chu lo tong ve in vo in chu inu te nen hian kan lo tum ta na chuan Jairus khopui kan fan kol puyang che kan ti a i pe em ti in Arthur chu zot Arthur chuan a peilu tuk thui na lo chang let Lilia chu lo tong ve le in i thom no hak po in me khop mai lo ti a soi dan atang chuan Arthur chuan alo hre thiam ngal vat ama thlan ni wang ani nang ma thlan ani mo Arthur chuan lo ti let Lilia chuan ani mai thei sin lo ti top an fangkol vel chu Arthur le anu po in numan ti hle chu ta Jairus Academia zirlai mi parwal te chuan Arthur chu sui hian an lo vom chu ti an lo vom top na chan chu Arthur chuan a hre thiam lo hle ti nge min vom top le ti sul pok anei bok si lo wa an kal le ngal de bok si lo ti Lilia chuan lo changin helai hmuna hi chuan Jairus Academia kalte hi chu la lang chin lo man en thin alo ti vele chu ta Arthur chuan dor pakhata amit le de tu chu mu dar thalanga tang chuan a en thlangal Tabitha chuan lo soi ve in khang in thil mu Crystal ang deuh kha B score ani thu le manakor chunga da thai an ni thu chu alo hril Arthur chuan ani manabis ang khamo avamak ve manabis manakor chunga om mithen kha chawin an nei the ang kha iti na mi Arthur chuan alo ti ngal vat Tabitha chuan a soi ang che chu ni thu le manabis chu an thal thin thu chu a soi Arthur chuan makati hle a chan chu azira thiam thei chawe mo ti nak la ya
lei tur lo om reng wang ani Tabitha bok chuan ma se tiang mana bis te chu a lut hle thu le lei thei mai men ni lo thu te chu soin mana bis te hi chu pakhat rengot po 100 gold coin ni thu te 100 gold coin hi chuan dam chung na thok lo po ni ila tiang zat gold coin an nei chuan an hau sak reng thei tur thu te chu soi pa bok a om zia tak chu mana bis hi a lu hle ti na ni chu Arthur hian mana bis Sylvain a lo zi tir kha a nei ve reng awangin a lu in ti thar ve hle chu ta lilia chuan nu mana bis so min lei chuan ka mana kor po hi anung ve mai thei sin a lo ti anu chuan lo chang hal vatin a ngai lo thu le lo hun lo thu chuan lo chang mak lilia bok chuan min leila khongai takin a lo ti le Tabitha chuan i lo mo lo i mana kor po kha ala nung si lo wa tinung phutla kan lei don nia ba ka nang ni ang kumrola tan chuan a tawlu tuk lo ti ve le ti chuan kalson hmal mun pakhata hian thingpui ni nan chol ma se lilia mela chuan ril ru ha le depression na satak an nei ti chu a mu thei magic anei har em awang le anei ve thei tura po anu le paten ni ngai saklo em awangin ani chu ta lilia chu a thutna tang chuan tho chuakin na china mi mana bis dora khan a local Arthur chuan vazui ngal lilia chuan mana bis chu khoi chin ve lo tu mani Arthur chuan lo dang hal fatin lilia inui na lo shil chekha zom ve mai te che lo ti lilia chuan lo chang halin hei ka ti chinanga ka man kor lama engti kong takin na thok ve mai te sin alo ti Arthur bok chuan ani thok lo ta seng tin nge ni ang lo ti le lilia chuan lo chang ve le in hemi hian ka man kor ti nun thei lo chuan ka sha to lo mai chin ni tur ka ni ve lo ti na ni mai soi chun zomin voi tam tak ka man kor ti nun tum hian ka thei ang ka lo ti ve to a engma ang thei chuang lo lo ti chu tiang thil soi mol mol lain lilia chuan mi pa pakhati anek palhlau chu pa chu Zairus Academia zirlai ani awangin a in la por nga le chu pa chuan chapau je thian tungai min ne ka ngai dam min di le mai tur hi alo ti atong chapau le rin em awang chuan dur nei tu po in beng cheng lo tur le buina siam lo tura shil tumin a local ma se Zairus Academia zirlai an ni ti a hriat chuan ama jok zongoi mak in du du danin in om theyang alo ti dei jok ti chuan in thlashung deuh hian akal ngal dei chu zirlai mi pa chuan lilia le Arthur ten hena inge tiang khan in oma in va in thlashun mel em ve ti pain a fire magic ability chu lo so pa kher atong te chu chapau em awang chuan Arthur point a magic ability chu alo mang ve chep chu ta lilia nu le Arthur nu te chu an lo thleng ve chia lilia nu te betha chuan zirlai ten hena chuan tinge in magic te kha in lo so vela in va sak lo em ve lo ti ngal dur ngak tu bok kha lo lang le in Tabitha hena chuan chu tiang chuan soi lo tur le Zairus Academia zirlai ni thu le za taka betur chuan lo shilpa Tabitha bok chuan dur ngak tu hena kha khamo i boina lian ber chu heta hassel chung kwa fanu lilia ti na tan lo tum me ka a han ti chuan zirlai te point hassel a kan academia dunai tam thei khomo an lo ti ngal zung zung zirlai te chuan an Zairus Academia director in an sheta lo wangin an ni po chu ngoi reng hian an kal veng hal dei chu ta zirlai pakhat chuan akal pa hian lilia magic chak tak le chhor tu nei chunga Zairus Academy kal thei do lo ni chuan ipa ho sakna mang khan leitum boi du su lo ti le sham Arthur po ein sum thei lo trep ma se lilia chuan alo dang le sham ina chuan an hota Tabitha chuan Zairus Academy zirlai tinena boina an nei dan te chu Vincent chu lo shil lilia chuan apa hnena ngai dam lo dil a chan chu mi academy a chuan a fanu hi Vincent chuan kal ve sila ati em a chu wanga academia sum tam tak tonai thin po ani ma se kan soi tak ang khan lilia hian amana ko chu ala tinung lowa chu wang chuan akal ve thei shi lo ani chu ta apa Vincent bok chuan lilia ikal thei lo pon Arthur akal thei thawalom Arthur in ngei tu to em tin zot Arthur chuan lo changin alai ngei tu lo thu le ala tum shi lo thu ina lo chang a chan chu lilia i aril ru ti na ta lo wang le
man tlak lo nia a in hriat a hlo wang ani Lilia chu lo tong vein trap chung hian apa Vincent hena ani isoi omzia chu Zaras Academia ka hmun tura chuan Arthur hi kalti ritum ti na ni mo a tha e ke chu fan man tlak lo mai lom ka ni poi tam tak manako tinung tura ka bei ve nu apo engma ka ang thei chung lo alo ti tabitha chuan chu tiang lamani lo thu le aleno panga nakina anun ve mai tur thuin lo chang let Lilia bok chuan ka hovek cheu Arthur nang po ka huwa che ti pain a chuak ngal dai sin chu in thlakin Lilia chu rup chunga hian alo om anun hluite chu ngai to chuak Vensenan Zaras Academia kaltir tuma phur ema alo hrilai ti chu a hra chuak tiang khopin an ngai to a ma se ma Lilia berina aman kor tak ngel po ati nun theilo wang chuan riluna tak hian alo tapani chuta Arthur chu ruma chu na local dinner an nei to thule anu le pa te chuan an ngai to ema ruma jang chuan lo chok to turin alo thil te chuan voina thil chang wang khan kati pal tak zatani Arthur chuan han tipa Lilia poin lo chang ve ngal vatin amma wang ani lo thule a thil soite wang khan Lilia chuan ngai dam lo dil ve le bok Lilia bok chuan soi le in voina khatianga soina chan chu nang chu mi special magic ability nei thai ni a chu ti line ke ero chu manakor tak ngel po ti nung theilo ka ni chu tia i magic tha tak tak kanu le pa ten an mu khan an ngai na ngal che ema Zaras Academia kaltir hiar chepo antum che kha alo ti chu tianga wang chuan ka din mun min lak saka ka ga ya ka huwa che ti kha ka soi pha ta ni Arthur an tipa Arthur chuan lo chang vele in chu tianga ni lo thu le Academia kaltir an tum na chan chu min khong ai wangte ani mei thei sin ba ka lungai ma te che midang tan po Academia kaltura an ti sak thei te chuan nang an fanu chu tingen kaltir lawang che min ente ka nun hlui ka shil ve mai meng che ka tia ka bau nu khan mai chinau pang pakhathi ka tonga aming chu te chi ni ama chu ka bau lai khan min ti hlim tu berle ka lungai chang po a min ti hlim tu ber ani a ani chuan ti hian min shil thin ka nu le paten min mangai to lo nia ka hria changin ani chuan min mangai hle thu le min ngai thin thu te engma ti thei an nei lo wanga tianga om chaw an ni thu te chu min shil thin ani a zia chu ka ton ang thau kha itong venin ka hria depress le ril hwa dewin om thinang ma se hei sherang ro nang an fanu aya mangai an nei ngai don lo ti hi alo ti ti chuan ti sin a hmu tir thin box eng thei kha hmu tir ve le Lilia poin a hrithiam ve ta hle nia kalom tuk Arthur alo ti ve bok ma se Arthur chuan engma tilowa an om le reng chuan Lilia hi angai ang bokin hemnu a hian om le don ti chu a hriata wangin thil ti dan tu chu ngai to chuta sin chuin thlakin Arthur chuan hostel te nu pa hnena an fanu Lilia chu helai muna om to lo thu le ama a Arthur alo om thina chuan magic zir tura akal thu chu lo hril chu thu an han hria chuan Vincent le tabitha te chu an lo phu deuh zok Arthur eng moi soya enge thil thlen dan chu min lo hril te tabitha chuan lo ti ngal wat Arthur chuan soin ama a alo omna Eleanor kingdom ma chuan akal thu le chuta chuan amana ko ti nung tur le magic zir turin akal thu chu soi Alice po lo tong vein Arthur inga ama ilo om thin na khamo alo ti Arthur chuan oni e ma se ngai to su chumuna chuan mi tha tak tak an om thu le ngai tu omani lo thu chu alo soi pa chu ta Vincent chuan tiangai ti don te chuan voi khatal min ron ve ta che u alo ti le Arthur chuan lo chang le ngal vatin shil chu adu viawa ma se Lilian shil lo tura du awang le athil du chu ati buitlen sak mai ni thuina lo chang let ti chuan Lilian ale khazia te chu Arthur chuan a han pe a han chiar che chu Vincent chu thing thing hal top tiang thil thlen na chan chu keima wang vek ani kalau pus na sa theilu tuka thaber tura ka du wang ani ma se chu chuan ra thalo a chu jok ta si mi mol mai ka ni hi ti in a in sit hle magic an kher po ka phu to lo kabula hian omsela ka du ber ani eng ang mi po ni sila ka fanu duat ani thawang tap chung chuan a han ti chu ta Arthur chuan isiamo Lilia a han ti ti chuan Lilia po ruma tangin alo chuk ve ngal alo chu ve le chuan Lilia chuan anu le pa te chu ngai dam madil ngal
khatianga lem an changa wang khan Arthur chu lo in rol ve le ngal vatin tu thiam lo ma ni lo thu le chu thil theng mek chu ama Arthurina arom han vekani thu te Lilia i anu le painen mangai je hi siasela ati awanga tiang thil ti ani thu chu asoitel bok Vincent chu ani lo ka thiam lo vekani in vai chunga ngai dam ka dile cheu abikin Lilia inu nen hian min ngai dam ton nia chuan kan mangai na chepo hi kan tilang tam tok lo ani ma se hei tuna chuan Arthur zara kan sathiam ve ta a Arthur ichunga kan lum tak zat ani a han tipa ole tun tu video tan chuan tiang zong ni phot se khong in like subscribe comment share ma te kan chan min lak pui ula video dot le hi ron upload vat kan dum don nia